pasal tha sang liana then som pakhat na ziak tu ma faka khiang te atu khulo wara an thian pa ber lalin lama en kol na thatak donga om tian hriat ta ka chuan lal tua zo chu bia in sang liana le than liana chu pulam pan bok chuan an kal le ta sang lianan anung loka thomron chu alam chu rang taka hoi ngalin silai nenan in hera chuan vulpuya chu nui sang hian kongkoya chunaron langa ani chuan thian te thla thlam le kalsan tha deuh hi ka huat zong takan nia kalteu kati buai lawang chau tinama chuan ma hruaya sang lian le than lian po nui sukin vulpuya chun zui ve ta an tumram pu kan thlen chuan me cherte siamin puk chungri lampan tur chuan an lu ta thama amani maya nasata kati chim tuma an ma ni man tu ten an lo be ngat kha mai mom ril pal ai pol samjok chuan an lu tlang mia mai sia sang lian chuan ma hruain puk chung chu kongka niom tak alo in tun nu chuan ato mak maya sang lian chuan an nam sakin kongka chuin honga chuta chuan pen lutin than lian le vulpuyan zuan tumlai tak chuan kongka churon in khar thuaya ringmi tana hon rual lo nget chuan ain khar phui mak mai ni sang lian po puk chung lama chuan angai na hrelo zet thiana hoi kuala puk bang te chun thlek kualin kongka chu chung lama tanga po honan tum le ngiela chutia po ngek lai chuan ame cherken churon thimakin puk chung chu eng thilin nge tieng ti po hriat lo hian aron eng ta pup maya pukil lama tanga amhinga ko nari chu hriain rang takina hoileta lasinula chon nui sang chungina lo ena sang lian makivati omve kanin mukhat le mai tiro tia nui sang chungaron panta ka chuan hlo omani lo ti hrethiama rang takalo hnai ve ngalin lasinula chuan a kaita pukil lama puan moi dang lam deuh mayan khu thingker kuaka anu ama hringtu ngei mai anzal na chu en tira aru ro chu fel takin lawin rem thapa sang lian chuan han khoin abianga mitiron luang zoya nula chon ron thut pui vatin alo hnem vea sang lian nang hi hringfa te zinga midang lam takini kan lalnu chongtin lerin achin chiai ni sin ma se tuna nilo rem changa kan khuwa kala hruai don chenia alo ti mola sang lian chuan anuru ro chu dim takatuamin aip te puya chuan akta sang lian ithian te helai munan kalverem lo chan chu hei hi nia tin puk bang chun kikar kara chu puk bang chu mak tak mai hian aron in thlaka ram sachi sang maksak le moi tak te chun ron lang zut mai sai lian pui chunga pasal tha ti hriat tak thang chua dir khimaron hoiwa mai chu sang lian chuan an ena khi chu ka pa ni reng mai an ti hluaya nula chon nui ar chungin sang lian khi pa ni lo ipu ni khi ipu ming dai lo na na iming po isa kan ni ipu hnung zuin nang po thang chua paila ni ngei dona tuna chon kal to ro le I thian ten mangang to e mai I chua huna chuan thil thlen dan hi chu I phua chop ve to mai don nia tin in lo cho na lama khan film khur takin let leula in sa tur po ka da to kha ma se afinga film khurangai nia tia nui var chung chuan abianga han piai zavin puk chung chu thim le tamup maya sang lian me cher thi to po churon eng le ngalin pen li vel pen man trok ti chuan a thian te me eng chu muwa than lian le vulpuya pon tho huai mai ni a thil ton te angai nan hriat lo thu le an ngai tua thu chu lo hril molin anan zo chuan sang lian do soi chu oi lo hle ma se an zo zui du ta bik lova ti chuan puk chun chua san ta ni sang lian chuan ma hruain an ma lo kang hal chang phi dot thom chu hria a thian te chu ding turin a kut chuan an za pa a silai chu dara chuangin zoi muang chuan in siam rema chuti lai chuan thomak tak hi ron chuak thuta ngal chang thin rim hok dot thom le amha nim ron ton phei pop chu muwa sang lian chuan zungro ti tur pa chuan ading lam sira ama po zuang ngala sangal chuan ron thoi thuakin a dok tlang zok chuan vulpuya zuang son
puan ven mong lam chu ron tai thlera bul thing tuwe chuan mong lang vek hiana uai nula in nui na chi la chu ni si lo nung bera ding than lian chu ron thlur bing le ta ani la milu lul ti taka in sa seng po tum to lo chuan asilai dara chuangin alo ding ko la mai sang lian chuan athian pa ko sa ziam muin man mo ngai ti ria asilai chu lek ko ve ta ngal changin phiat tur lai aron tlan chuak chi a khel ding lama chuan ka pa than lian asilai po pu ve ngalin ngal chang meu po ni se atak samhun nia silai mu don ta ka chon op oropin thin rim meng sen room chung chuan tho chuale tuma pasal thapani ten nalu om lovanan saron ta ka chuan nun na pasari nei bi khek lo le azal tarai araya atlu fel ta ti chuan vul puya churan chukin an sat ve chara aril ru tak chuan athian te pani chu huai senatia tluk lawen ngoi mai ni a mel ena zuam om tagalang ama ai po sanei lo zok than liana khosa zia chu makati le zuala nula chu ni se ngai zon tagana pani ti chuan sanghal sa chu chan darin than lianan sapur na tura lo ta fel meu chuan phuru thuma siamin arem na manom hek lo le khual tlai chelo boka thim mula thlen man mai anin ringa vul puya phura chuan salu chun chuang tela ani la chon lo hre thiamin atang ve na samai nuk chatu lo mai ni le anan ti chuan sang lian ateril ru that zia le an pam ham lo zia chu makti tak hiana ena kuta lo thak ve kher te chu ain chi rum to ni monglang ku nga siam tu ni wanga voi khat talan sat ve sim kha ni sia poeti hle to zok mai a thian te chuan hetiang ril ru hi an putaring phak lawani lung thulo zek chuan ma hruai tange ngea khonei tu ti taka pumpel kong polo sena ngiang mai an rin ai main kot chua chun thlenga an phurit tlang boka lungdoa thuin vaibel an pak hlata lal in lama chuan than ku ngadam lo boi pui rengin thathangi chu virvat avat mai than ku har thadeu to chuan mitla don hian lo thira lal fanuron kun nai lai te chuan anu tabu mel zau pa hian mu tha ka munia ati sup thina thathangi la chuan I cherek we maya tia sentran tran chung hian a chum tai renga anin holo khop mai chuti lai chuan lal tu zo te chuan inan ron thleng nai ta than ku nga chu amma ai nat mel chuanom le ngalin thohal chung chuan lalfanu ka thok dan hi dik lo top mai tinan tho sho ka ko ma hian an nemte an ti le chuan lalfanu chuan lau thong tak le mi tui parol kiang chung hian an haya than ku o manem chi ti chuan ani chuan lo pot thutin nai set sota chuan anin mel taran maya an thori zong te po anin hrepa ka an thin phuri te po chuari dup to mai ni a pom tu la chuan thla tum hek su a pomala chu tal chua tum bik si lo anin nai tul maya mei chom da na tan chuan a moi lo ti hrema se a bo na ta chu tho chuak turin chak na renga nei lo than ku ngala bang bik lo aron bo tu chu tlang au mong hang satliani lo ti hre tlat maya chuti lai chuan sang lian ta thian thum po lalin chun ron nai zela vulpui te na chon peng koi zokin an sangal ka sa chunin sema lalin lampan chuan an chole ta lalin lukan an chuang kai chu mak tak mai na lo re thia pa sang lian a tong don lai tak chuan an hnunga kal than lian ron mu ve ma sin an thian pathan ku ngale lalfanu thathangi an sai su khe zo an lo ha chaw lai tak chu wa muwa ti palti ni om tak chuan au han thian khurin lalu ka chuan an in chui deuh khuta chuti pa than lian ke zung puyan rap rual chule a tre tur mai chu vele than ku ngate po chuan an sai su khe lai chuan an chol china thathangi man mo tagaron tho chu lai chuan lalpa tu zo te nu pa po khon bolu pamin nu puidam sam lo tlo kal zok chunon ho ve boka khai kan pasal tha teram chu kha inwa hlo ting ve tinan phurten hlan thlak puya in thian pa po hei aziom mel to viau hi a
dam takin lo ho le chu alom hle mai an ti bora lalpa tua zo chuan an sapur ho chu thangte hei yu naute sahon hi a singania arep na turan boi puiteu tia afanu biak pa chuan thangte nu khoi nge ka thathum zu khan choi tharo le kan tlangwal tengal tha ha hin zu tang miang tin thun mun chu rema lalpa howa an saka dan ten soi lai chuan than ku nga po tiang nen aronin hol chuaka lalnu chuan khai o enga tinge lo tho chua duwa lo mu ha damro in tina zual palange a lo ti bor lai chuan than lian chuan a ma loka thian pa mu zuk en khan mutui viau khan resia tuna lem tho phang mel po pu hok lowaron thu chua le thei mai chu uluk zet thian lo theka a sai su khe lai sang lian na mu ti rek lo le chau mel takaron tong chuakin pasal tharam chuak te lo ho lai lo mut ringot mai zong a za thlak e mai ti hian kadam chak zo kang tin than lian ram chun hoya khatia mak ti mel taka min en vak le thi se min ti na em ni ti pa chuan sang lian a bula thun munarema than ku ngaron thu fel chi midangin an mu lo lai chuan sang lian a chon thop sut thian kha voin lam chu sai suin lo khe ni mo an ti zau mai zong than ku nga chuan sang lian an eng kim aron hman ti chu hre thiama eng ma soi pui chuan a rita hluta sang lian a tong ve tu ma piang mai chuan a tong khal zunga chuta zong sang lian a po chuan ti ngai na hreta lo anui ve ta mai maya chuti chung chuan lalfanu le than lian a po sa te lo rep felin a thenan chuma zan ria chu rei lo te an pe fela puar el eu chuan an eita ni zan lama chuan than lian anen zolbu lam panin an chuaka vulpuya chon ron phavatin an pathum chuan zolbu bo bel chun bo liama valu pa ton luya chulo ti lungin sang lian ate thian ho ron lut chulo dong songa thun na ten rem felin sang lian aten lu tanga arei lo te a chuan tlangwal dang te pon ron chuang kai ve traka valu pa te chuan thu tha tin reng an lo fa midang te tan puina konga ke pen tam tur te mi har sale noi nung zok te tan puina konga nasale zuala ke pen turin an fuya atuk mai veng thang mei tha in roi to lam chu thom thatan rel boka fur lai nia ke ni muang le kan thut laya kan u naw te thli pui le ro pui laka lau lopa zan mu po ching thangam lawan om hi zakhle tur kan ni chu wangin nak tu chu tu ma lo lama kal lovin in thom than ngai dang te po kan ngai ven don nia ati lai chuan vulpuya chuan uton thil pakhat kalo soi ve lok teang aron ti chuan an en thapa chuta vulpuya chuan uton khi veng chaka kan khuwa ro chuan amilian le mi pa ngai chunga leng thin van duena le eng mo wanga afapa po ram tui le lo om ta puthang hrimata chung kwa khi karma sa khan an in kan chuang kai chu kalau ria thin dan khan ni hau lo mai puthang hrim chu pan chia veya kumina po hian an fanu chau lo chu na thok thei ponom lo ani mana hoi sang ve viau thin kha tuna chuan tan pui ngai nan oma tu tan pui na ma be se ngam si lovin me eng an en tlok mai ni e heti reng chuan khaman thar hau lowang an ti chara valupa ton luya churon ding hala ani mitum tlang le thuku tri tret nei lem lo ni boka alo ni tak chu mole kei puthang hrimate in ka chuan kai lo nei reita khatia an fa pain mi khul nula moi lo taga lo tong khum kan zil dewa zolbu ka meu afa pathawang hawa miron cha chua chiam mai tang khan kan nel hlei thei talova an milen na chapo pui tak maya anan khosa vel bok nen thina e mina deng lo boka anin chuan kai lampo ka lo ngai tu lo shima afanu zam te la ni se mele piana kher chuan kan lal fanu thlop thei ber turani te lu nen tlangwal chuang kai hin om ngai bok si lova an nun hluya an chapo na hena volet ve ta ni mel tin tlangwal ho hne na chuan mani nei ro sum le chakna ro puina wanga in vai vunga that lo zia te kan ria tharangai kan mu sit min huai nung takte ne na kan in kar hi pen khat lekania eng tik lai po kan din munin thak theini
zanina kele vulpuya kan valu pa nun fela tenen sang lian te thian ho po kha ron tel ve te se kan chunga moi lo takin lo khosa to ma se sual na chu sual na thung ru lovin that nain kan thung rul turani anti chuan tlang valo pon lo bungat ngata an ruam han lo kang chuan valu pa ton lui hovin puthang si mai lam chun pan ta tlang val dang te po nularim tur chuan then khat zai lung chungin zolbu kan chua sana sang lian te ho po veng sang lam pan chuan an chhota reilo te valu pa ton lui ho chuan in chungan in zui lu thama puthang si mate chung kwa tu kho khainan ngai sak lem lo an nula la rim tu pon nei mu mal lo engemaw chen om to ni nen chutia valu pa le tlang val ten ron lu thliai chu mak ti tak hian an lo ena zami chu har chuak vatin thunna te lo ko hmua oi uto na te la ni reng chuan lo thu ro khoilam thi chen nge ron chem lu ta cheu ke ni inanga ten ron chuan kai nol mai le tin lo be sota apa chuan zami tu te nge ni tia apai na ron zo na chu lo chang vatin ani po annu pui nain aron tho chu ve tuya anin leng ten en chian chuan patling in thiam lo mel in chir mel chu lang lo theilowa tlom le za po don lovin valu pa ton lu bula chuna thu na ya tak sa chau ti hriat tak mai tong khur bau chungin ngai damadil taringota ma se asoi thui main valu pa ton lu chuan ati ti lai chu lo pot chata atoke pushim mishing hian kan nun siam that nan hian khodur kan mamo ve thina hetiang khop din munen lo ding kan lo shemi lo hi chu kan thiam lo ani tuna tang chuan bung zum khomi le sa ni hlut zia hi i hretu tul don ani zamte lo lam te nge moin an le anti chun zom zata zo na sang te zo tin ti phung leng ten soi luam nu chuan a hun pa ngai ai ma an let lea an ho konga chuan sang lian a chuan uton khatiang pan nan nakha dam doi thadeu te om lo mo le an ti chuan valu pa chuan nia kalau ngai tu thleng mi alawa kapa kha chuan a soi danin saphai thau hi tha te khop maya ma se saphai la hi du hun a tha mai tu rom bik lova ati zui nuwa thui pon kal ma chuan zam te u tlangwal miang lo ang mai om ta chu mak le rap thak tak hian ron tre ruaya angai na shelo takanin en thap lai chuan than lian a chuan khai kan u nau pa ti dan mai chu dam lo pa ngai ni lo top chu eng huai ma berina lu chilani karing tlat mai an tia sang lian a chu let le vutin alu po dil boi lo chuan kongka pen lu ta zamte nu tapa tlang khu ma mun nalam chu po phei rokin zamte chon theilo hian lo dom bet tranga zamte local kiang lok mai te tin tlang khu ma bula chona thua ama sang lian ngei point la hriat ngai lo atak sa chu ron dang lama thin rim na mak tak mai hian ron tuama ati sol te chu puam trol mai chuta nai taka kunin tlang khu ma beng bula chuan tungai ni soilo chuan I bulum zong nen ka phin darang sang liana sang vunga fapa kani hi antia a soi zo chi ti chuan tlang khu ma churon meng ko ka sang vunga fapa sang liana nang chu kan ngam lo che ni a lo ti chuai ruya chu vele sang liana chuan banglayan chempui thia chu pot dok zokin than liana lo lut ve chu lo awa thian pa lo hnai te ti pa chuan zami arvul line name alo tia ani chuan o neye engzan nge ngai alo ti chuan thian pa arpa hluisen khazuk man teu uton nangnin kan unau pa I lo chel ula kham hoi ho in an lu chilani mel min pui ka ngai tlat mai tin ro chu rel zunga zami le than lianan aran man lai chuan thlina tak mai hiron tlea anin churon nam sok mai mak deu main in dang chu thli chuan a chem ve hau lova she om poina nom lo puthang si mateina chuan thil eng mak tak mai hi thlok kwal zuaya vulpui te ho tlang khu ma dom tu te choron su her lopa
chang phei chuan anan tlukhat khata ma se mi rang wal rual thian chan thi ngam lupu thiau an ni boka tlang khu ma chun bo beta valu pa to na chuan huai mel che ho kiang mai teu kan hlau ther te lo cheunia tien ro sakhar kharin tlang khu ma chu vuan ran maya ama palian lem lo takani nen chang chuan an petek khat thina ma se marcha po ate te thake an lo tiang devin a chel na chu thla du big lo chu tiang tho chuan a thian te mela zam na le lo na chir tu rom lova than lian le zami po thila takkara chuan ron lu chona zami hlau mel dang ba mai chu anu le palama tlan vatin sud ban vuan chuan anin ko khoma sang lian a chuan arpa hlui sen chu lo la vatin thin rim ha chang thial bab chung hian tlang khu malam chu pana arken lai chu alu han thuai bung mokin chu vele tlang khu ma chu mel rap thak takhian ron siam dang lama midoi zep deuh tan chuan khur pui zoi thamani ama vuan tu te chu rum zet thian en kuala chu ta zong sang lian a zaidam na chu na tlin talo tlang khu ma mai vela chuan a arthi sen chun the thota chuta natur teri le rumri nen in chung chu kha hina khat nuai mai ma se thom chuan pon lama thleng hau lova tlang khu ma kap kalak chuan dingin a tom nan hun tha ka peng cheu nang ni lungrang kham huai ho tin a thin lunga chuan lungrang kham huan ni chu hretlat maya tuna hian he kan unau pa taksa in chua san lo ni chuan he tiang chi hian ka soi sang cheu tin ar thale lam chun ul tliak europa tlang khu ma chu ma aina sa hian ron tal ta an chua san vat lo ni chuan anun na chuna tin don lo ni ti hrethiamin heu lululin chua don ani mo ti pa chuan in chung eng thlok kwal pakhat chu man chata na em mai hian an throm betin in ban pui vuak nan chuan an hmang ta le chuta zong na tur thom kara tlang khu ma chu mak le rap thlak zet thian ron tong chuaka kan ho tu pa ka thala ke ni point yu nau pai kan chua sanang aron ti thum du ta ani chon chuak photula in ho tu pai ka chuang ani lo chuan tin vuak le tum chuan le ka nga chuta zong sang lian kan tlome nang le thla tu te laga hi chuan kan tlom reng mai don ani tin tlang khu ma taksa churan pong kual zota aka tang chuan thilrim chatak mai hiron chuakin chumi hnu chuan a zoi tan hnoka sang lian a chuan atak mu thei si lo ami man chun vau zuya ka point soile ni chuan in buzol karon lu chua vekang ka hal dar vek don ani tin he khuai non le to su he ina an chen lo zong po ka su le vekang cheu an ti chara chumi hnu chuan in pumpui chu hing loin mak deuh mai hen bo ru karon in thla ka a thoveng ta hok mai chumi hnu chuan sang lian min kal tir toro ti tura min tiang chu kan ti zo to e tian ngen ta ka chuan lu kalama phein a thil von chu thla ta lungrang kham lampan chuan thli chu tle chole ta vuta in chuan pen lut le chu zam te chuan mitui ne na lo kwa chota loma wanga bianga mitui luang zoi chungin lom thu soya a ma lo ka hlau nei lo pasal tha chu a kha chi le tatlat mai a soi tu shelo chuan than lian chun mel rula ani la bei sei bawani than ku nga chun ngai wang mai ni e ani chuam se zam te chu thiam takin lo hnem le monianga ti dan tu ra shele ngei dona vulpuela chuan sang lian a zak le lai deuh chu hmu nom ti tak hian a lo thira ma se valu pa to na chuin ngai tu har vatin zami chu lo kai sangta chuta puthang shima chu lom lutuk ti hriat tak mai hian ron au chuaka sang lian a telama chon ron penin mei e nga nin en chuan na reng lo nei to lo ati sa pan chiang mai te chu lo dam pial towa zam te mong ai mai na mam to zo ko me zam te nu tapa po rei lo te ron hara chuin chunga chuan lom na lue luang huo ni ber mai lom lu ta wanga son pai tur ni sela
puthang sima chuan phir pai ngei poinarin omani sangli na te ho po lom takin puthang sima in chun chua sana zami chun leika thleng ron thlain leng le turin a soma vulpuya chuan nang mewin chutia tongkam thamin hmu te chuan inin khopin karon chuang kai mai theini alo tia zami chulo nui sakin kan vulpuya te thin la hiya in lo len du phot chuan ning la love tinanin mang tha ta an ho konga chuan valupa te pahni chuan sang lian a chu mai chan po soiloin an fak mola ani zak le soi tur shelo la chuan thil dang soi phe ta lo tuma kha zamte le kan thian pavul puya kha anin thlauluk riau mai sia kan valupa te phei chuan thil chin changin hrezo kanga an ti zau chuan valupa ton luya chuan aningot take a kha vulpui nang pui ro hi ilo chuang kai fo thin zo kani mo tinan do pa than lian a chuan chuang kai fo lo selan chung ko din mun po hretop nang a lo ti chuan vulpui tan tan ngai nam lo za lo zet chuan a nui suk ringota chuti ngain fiam bor chung chuan zolbu kan thleng thla than lian a chuan thian pathan ku nga kha kan tlo koi le talem hleilo ani hi lo na zual le viawang ti te pol hlo omani tia sang lian a chun mel rulin than ku nga chu ngai tu dewani sang lian la chu lo nui suka angai tum lawang adam to khop kha lalfanu en kol na thla lelwang mai main alakal bai luinin ka sia na tak ni se khati zat zan ria cho te ga ei lawang dam loin khati zat an ei ngaim ni alo tia nui kur chungin zolbu bo bel chun bo liama than lian a chon ron zui ve vatin rei po meng lo chuan atu lama ko chungin roi zual te thom na thok turin rei po meng lo chuan an muta atu lama ko chungin roi zual te thom than na tho turan nei ti sheranin an muhil ta siaya atu tu thuanei kham chuan zolbu ko ta tlangwal rol te chun chuak khom sunga chuti lai chuan sang lian le than lian a point siam vein lal tua zawa chuan eng tho zangin rel le an ti chuan zolbu ka valupa te ro rel le lal ne na thlen boi kher lova an ha tho tum te chu soya lal tua zawa chuan ka kho valupa te tak hi chuo an lal hi min van choi moi thin tak em ka lom tak zetani keipo karon chuak thavenge alo tinghal zata sang lian a chuan ngoi te ka pa i kal ven phal lo wanga lom le an ro rel pon sia ti du lo che local ri lo mai ro hei yai kan o do na lom tin lalpa chu kal ve lo turin a nge na anila taka valupa te hian an lal hin hre chiang e maya an ro rel dan an thil masani chuan an lal chu athok chu kanga a ha le berdon ani tian siat lo ko wangin lal thu mulawati tumpon ni renga sang lian a te thian dun kal chuak tur chu than ku nga chon nui sung chung hian a lo thlira phim khu ro a lo ti sup chuan sang lian a chuan thangte tiro kha thian pa po buai pu ngai to lo kha izuk chuak tlang te ngu lal fanu mewin min ho chuan tlangwal ho mong po zang dewang an ti zau mai zong lalpa tua zawarem ti zong tagalo nia ni thangte zukal ve ro khai yu nau pa te rual khan ku nga chu hei inu po omalom alo ti mai sia sang lian an nui deuh suk chunga than ku ngan en le chu ani chu lo meng rum na samai akut tu maron lek chuak che ti chuan sang lian lam hoya akut tu maron lek chuak che ti chuan lalnu mun ti fel ron dak chuak che nen chuan anin ma chon ta ani la chu lo in lek phek na samai si aza zel chuan boruak te chuan hlam kual vela tuna chuan ka zia ta khop mai kai po khoi nge in soi zoi te po hi kamamoni an ti kual vel chu sang lian an nui zalutuk nui chua hlau si chu po na chuak ta daya lalnu la chuan awa mak boke o ahun lo iliam te reu khana kholo phange helai chon tu ma han chum tur ponom lo hi mole alo tia than ku nga chun nui za ve deuh sia tlak lam hoi mui zum put chungin a thian te kal liam tur chu rum zet hian a mel zuya
sang lian ten juk thlen ve meu chuan tlangwa lo pon lo kim deuh vek towa sang lian te ruala lalfanu thathangi nulain du tok ve tak mai thin orzet mai ni thin lo kal ve chu makan ti dewa tilangam si lawan mel sek lai chuan lalfanu chuan nui sang chungin valupa to na chu pana uton mei chetan tho tur te om ve thawang chu mo ti na van na ya valupa po ham hai lek zo kani chan tuma ka an zo lai chuan vulpuya chuan lo chan khala e khai kan lalfanu meu iron tho chu ve tak le voin chun na tho nuam sot don ani hi ti lo nui hamin alo fiam ta ka chuan midang pon lo nui ve a lalfanu in vulpuya ben tai pa ichi mo me maya an ti hlak ta ka chuan an bo ruak po pa ngai wata lalfanu hoi kual velin kil khata zam te in thlasun mel taka lo ding zum zat mai mu chuan apan ngala thian biak tak chuan be borin no pan lai in kom fo ton ni boka reilo te a chuan an nui dun ta hoka chutia lalfanu le zam te ding dun chuan tlangwa lo mit pola na roe an riat pha si lawa chuan du te lo thlang fiamin kil khata chuan an rile hak thina atopa chuan valupa ton lue chu ron dinga tuna na kan tran ngal mai lo chuan kan thok tam man lowange then khatin ramlama inchung tur di le thing tuai te sa ni sela tin ro chu rela then khat chuan pidari inchung chun lo thiat boka reilo te tlangwal rol ho po ramlama tang chuan ron let sunga nula ho chuan tuisik te lo pe in tuiti tak chuan an in khol mai ni nula ron thok chuak te po chuan mong hun mai man tum big lo an thei tok theu chu thokin in fiam nui ri nen bung zung khuwa chuan para chuang tak mewani chon hu hera chuan in chung an chi ta in chung tur din sa saina dai ta lo tlat mai valupa ten tlangwal panga te chu tlom ngai sat le lok turin an tia kal tum chuan an tho suwa ma se vai kal chungai to lo wangin tlema tlangwal tuai tir deuh panga chun thlanga an nila chuan hre mele peilo mel pu ho lovin chak zo kang hrim chuan an liam thuaya valupa te chuan thlir zui wangin an rilru om chu tunan hriat pui si lo disa tengha pa pidari lu kan thom that mol lai chuan ramlama tang chuan mangang au tur thom an hreta chu thom chuan an bengalu tlangani an thil ti lai theu da an din suo lai chuan thom chuan alama tang chuan tlangwal pathum te chu hlaubak leng hian ron tlan chho dora savom tinaron au chel chul maya alian puya tlangwal ngoi choi zet mai ain thlashung renga mati mai tura then rual po kom tam lo tak atong tam lo ema wanga mi pa ngai phazan lawan ngai to ma se athin lunga huai sen nain tu tlat mai chuan hlau na pian pui velo athian pa than se a savomina hliam churon pobala ta a thei to pachak chuan ron tlan puya ma se alo mutu tan chuan an hnung loka vom pui lian le shol zet mai a khoi bulak tum ti boi tu te chunga thin rim na hri khlak tuma kho chung po poisa hau lo ron tan chho buang mai chuan an ni pani chu manwat don ti chiang reng maya nula ho phei chun lo tre teng tung to maya tlangwal then khat phei chuan alian pui tlan chemai ro I thian paka tlan san ro lo ti to kan oma ma se chu tlangwal tuai tir lian pui mela chuan a thian pa tlan sana anun hum him chu tum lo ti chiang khop mai sang lian chu chem pui nen dok chuak zokin than lian veilama a ti zui tuara dinglam pangko panga chon tlan lon zokin a chem chu het takena huma an mazona lian pui te din mun laom takan ding chu an po pheiwat lo chuan nunan in chan thei mai don ti lang reng to maya lian pui te bo thluk mai tuma savomadin ur lai chuan chu savom chip zola tak mai chuan sang lian chuan a chem chuan ron chuk sa chora savom po huk tuarin ama ron ti boi tu lam hoyen herle chi chu a bengko ma than lian chuan ron sat lea savom beng veilam ka tang le a chi patang chuan thi sen ron luang thla zoya
chu chuan a thin rim na chu bel cha ni ti hriat takin a ken hnung lam rin chan chuan a ding ta ura a sham ruai mai ni chuti lai chuan lian pui chuan a thian pa chu lo ngat fela a bula ding tlang wal pakhat chem chu la lokin kan mui toy awang mai kan an tlan chia chiam chu le tin savom lam chu pan tamaya midang po har chuakin mi rang wal rual te tang rual chuan chu savom hliam tur kol zet mai chun huala a hoilo nalama piang chuan arem dan angin an sa zot zel maya hlau nalam ai main an phur tul toni chuti anga kutanan thak nual ta ka chuan savom than kin zet tan po din pui reng chi ni talo lea chuan op rupin luero chula har thafu maya lian pui choron pen chuakin a mel en ai na chuan savom luwa tak mai sa ta thluang nam sok khopa sa ta ka chuan sang lian a chuan tlangwal a to ke tin lo dom beta lian pui chuan phun bal chung hian ka u me temin an ti khanglan chu tia phun bal chung chuan an disa nalama bok a le ta valupa te chuan mak ti tak hian an en zuya nang hi eng mi hring nge mai ni chiale tirilu nau chunga savom rongan boi pui lai chuan lian pui le vul pui chu ditam fe pu chung hian aron chho lu ka then khat chuan lo pui vatin an nalak lo chun zo ta vata lalin lampan chuan savom ruang chun zon chho ta ni than ku nga chuan lalu ka pui atanga lo thirin savom ni lovin azon tu te hnunga ba sam sein hniangi chuan amitala dai zoka bung zum khuwa chuan kar khat lai mayan cham hnuwa ho zain rel ve ta atuk maya an kholam panan tum thu zanria ki lion han soi chuan lalte chung kuwa chuan an ui hle mai an fapane chun bora la tang phei kha chuan an lunga leng ru veng thina lalnu phei chu mei chia ti taka an huga ul treu mai lalpa tu zawa chuan than ku nga chun en vungin kan fapa khumiron lu lumringot po khan kan thla ti muanga theini se ka fapa lom tamai che ati tange ngea afanu ne nanin kara mei al lep om chu sheve hek lo le arang takhian sang lian a chuan lo changa a she lo to pang mak pachung kung ani ngal mai dona aron ti ta mai sia than ku nga zak lutuk chuan hey nangkha an ti chiam ringota lalfanu zak le lai bok si chuan kapuare tien bu tlei chu kham pui mie mai nen an en zui thapa lalnu chuan oi thangte bu tlei kha an ti chuan oi ka du thelo ka pa an ti phei chu a zak lutuk om ngai na shelo chu khum pui lama tlan lu ta a zuk bung bu vak ringot mai ni zan lama po lalpa berin chang dang kan rem ti lo boka zam te nan peng zok ti lo chu laleu pa ho nen chuan an thu khoma an ti ve lai renga arin ai tak chuan an hlimpian mai atu var tiena chuan bung zum khuwa chua sanin lalpa in athian pa sang vunga ta na athil pek tlema zong an aka sang lian anu ru ro chu mual pui lama nilovin apa sang vunga khuwa riang tlang lama phum turin chulam chun pan le ta holama to le turan in tiam tho wangin chulama kal chu arem chang zokin an riani riang tlanga du thu samang taka anu ruangan phum fel nu chuan ni thum lai an cham lea mual puilam pan tumin kal zain rel le ta sangli na te pa fa chu in ngai tak lein thlel takin anin kwa vonga sang vunga chuan kalkonga phim khurang cheu to ho hun lai nia thlipui le ro thim pui che du hun lai ni nen tina cha mola lalnu moi zoli tan tia lalnu partein apuan thaber mai pek chuakin mual puilam pan chuan an kaltha man ho vuta kalan ni lem lo boka an lo tiam tonga bung zunga zan khat riale tuman ni nen azan khan na chu khokar kongaria tum ranin an kala chonulama chuan khom dan churon in thak danglam ta chum cha tak chu kol kila tang hen ron tle dula rang taka tom hul na turan mulo ni chuan an nuam sawak don lo tian ria kal lok pa chuan tom hul na turem chang chun mela
ทันกูงจวนอันสักลำเดว่าลุงปุยหน่วยปูเริ่มจ้างตักไม่จุ่มหัวติรูขี้ละมาเขียนตีเล็ดลานรัวละจุดที่ไล่จวนชุมดุมชาตักไม่จูรนินเวียลตุปารัวเล็ดที่นัตักไม่จวนรอนนวยจุยตาอันจุงละมาจวนทิ้งซารันเอาทดทอมเตปอเชียตูรอมงาละเจกละจวยการะทันเลียนหอยชวกจวนสร้างเลียนลุจุงโซนาทิ้งซารุยปุ่มเตียเจ็ดไม่รอนเตียกลาจุมหัวสร้างเลียนตีปาจนตลานปัวตินอันนุ่งจางจนนำวักาสร้างเลียนปอมาละมาจนบอกเพยทบไม่นี่อันหอยเล็ดจวนทันเลียนทิ้งินบอกขุบจงเอาเดลเบ็ดจุมหัวเอาตัวจุงินมันหมตักจวนตอลเพยหนาจุดที่เขาปะมังงังเล่เหลาท้องตะกสร้างเลียนันเอาตากะจวนทันกูงปูแข่งโฉดเจ็บตัวปอรอนหอยเล่ตาสร้างเลียนันทันเลียนเดลเบ็ดตูทิ้งจอยการตุ้มไล่จุมหัวอินมันหมตักินรอนตอลเล่ตาสร้างเลียนทันเลียนอินชาโมเดียเอาจูจุงินสร้างเลียนทิ้งจอยการเมกหน่วยทันเลียนบอกเพกจูรังตะกินหุกชัวกาอาเกาจุยมอลไม่ปูกละมาจุนปมโฉตาสร้างเลียนปอจนรอนจุยเวเซลินปูกันหลุเฟลจวนอันเทียนปาเลอันอูนาวปานิบอกทันเลียนจนมุดทวตาอากาจังอินที่เซนรอนชวกลัดไม่อาเทียนแต่ปนิจวนกุตาวนสักินเมลดังลาบจุงเฮนรอนนุยสักาเทียนเตวมินง่ายดำเตวกาฟารนูมลไม่ค่ะดีนันนุยลุยเลียทันกูงจวนเทียนป้าจุดเตียงถูกง่ายทัดูเรามีไปนิลอมนี่มินกัลสันงดเทระวังอาลาวตียาทันเลียนจวนอากุจุนเมรสัลป้าเฮียนทันกุงเปียราละกล่าวมัวกังเจ้ากาฟารนูชิงเตเนนักขานกำมังไอลุตุกตีมิลาวสิลสักดอนเนียตีนสร้างเลียนลำจุนห้อยเลียเทียนป้ากะทีน่าเฮียนิเทียมเราประคันมาลาวเนียอินเทียมเราแรงสูกะเทียนเตกุดวนจุงกะกัลตูริกัลฮิมานีเตียอาเทียนเตจุเมลตอนินนุยสังจุงจวนไม่มีชิงตาอาเทียนเตกุดวนนับปอจุจอยตันนกไม่จุตาเจ็ดจงปัสสัลชามีช่างและสังมาจามไงเรานูนาวเตทมวนตูมีดังเตตานาอันนุนปุ่มปุยหลานตูปัสสัลชาทันเลียนาอาวางไลมังจันเมกจวนมังไออาฟารนูเลอาชุงเตปอดอนลวินเปียเลยได้เรียรุนเร็มตูรินคาร์ตุงซอนตัสยาทันกูงันอรอลต่อปาเทียนปาจูเอาเงกไลน์สร้างเลียนจะมิดตุยเราฟาร์เวซอยาอาตานานุนหลานตูทันเลียนจุนเอนาเทียนปาอิติมักเลไม่เองเตียเกยมินกัลตีร์ไม่ลาวาอีฟาร์นุเมลกันหุงอัมโดนเอ็มเนอิเทียนเตมินกัลสันฮีอีไลน์ทะชุงมิเลาเลงฮัลอาลาวติมอลาทันกูงรันห้อยช่วงมังอังเมลันหมู่เพยจวนไอ้นซูมไทยตาบีกเราจุไลรำได้งบปุยหน่วยจวนอรอลชัวเมวเฮนันจับดูนตาตีตูดังอมต่อช่วงเฮกเราแลอันอูนาวปาเลอันเทียนปาอันไอหน้าผาปุยทันเลียนโซนตูร์ลางจุนเสียมาอันเทียนดูนจวนโซนินบุงจุงขลัมปันจวนงอยเริงินันกัลมปาฮันเชลวะอันเจ้าเฮกเราขอทิมจวนติบวยเราบอกาอันกัลมบไม่นี่บุงจุงขัวจุนได้ลูตามีปุยอันมานี่ลงหัวตูเตจวนมักตีเลอังไงนัชเราเจ็ดจวนนันเราเทกาวุลปุยจุมหันโมตะการันตานินอันรวงโซนจุนเกวาเอกไข่ทันเลียนโมตีนสร้างเลียนจุดโชกันตุมาอันนี้ละจุดทิ้งบุเลียนตักเนกส่วนตุมังเจ้าไม่นี่งอยเริงลลินกดจุนเทงาอันเทียนปารวงจุดีมตะกังหัดินลลนูเลลลฟนูบากามีดังเตนันตราคุมร้อยลายจวนลลตัวหลานทุสอบน่วยมายาอาตานันหลานตูอาสูรสันหวยอินซุยทีนมุนเหล่าอมเละขามการะเตสุยสวลปฐุมังไม่อินซมตัดเตจวนจัดเชนตัสยาอามาง่ายอันรูมนาเตอันนัดนาเตจูทันเลียนเฮนรอนมุทัยนิงัดเซจูสิงหลังตลางจังรอนทีรินนุตียงชนโตระมาจวนอาลาวกีเลมานาเลจูจงเบยเซย์บ่ไม่อันิตัสยาอารวงจูได้เวกโตไม่บอกสีลุงเหล่าตุยโดนะเลชมนุตียงชนะ
mangai tele ama mangai tu te chu nu tiang chonin thla tu te piral kho pui pan chuan pasal tha than lian chu aliam ta vua mai ni ole tuntum thena tan chuan tikhan kan du tok lenga dam te om chuan nak tu zana kan chun zom le don nia